ole ole tun tu ma chuan video toy ru de khoi la zir tir nei that tak mai kan lo thlir ho do na nga kan en mai na video atanga zir tur kan nei le ma ni thu in en fi na na poimo ka ti de wa chu mi hi e an ni na dik tak an din mun dik tak kan riat ma hian an pon lam lan dan kan en hai te kan mon pon lam kan thlir dan atang hian buk lung kan lo khaya kan lo te zung sung thina e hei hi apoisia he video tang hianin e zir tur kan nei do na ma sign video hi lo thlir ma support ila thange mitse pakhat alo langa e nola la upat lo mel tak mai emile menge monesiak ani mel hei kuna thai deuh mal mal maya nu deuh fe hianin nu deuh loka hianin tlangwal tlei rol bek hian bekan da thla earphone la ngai thak tum niom takin earphone na beng an vua exercise lak tum charla tu niom tak chuanin kong lama chuanan an tlan deuh wang wanga re deuh wang wang nuin ron let le maya mi chia chuan maya mi chia chuan e alem zia panga hila chunzom renga chuanin tlangwal tleirol chana beka tui pai chun la chuak beta mi pa hian lem zia chuwa moi ve vatia lo chang tami lo maya fil hai angrem khop mai hei tuyan lem zawa on thian de khaka That's a really pretty drawing you got there. Mele moi de usia kan mo wat ti le a Hey, listen. me chi en lo la chang chuang mi lo moya I'm not a creep that's trying to get at you or anything. e nang ma zom zong in ka ti lo che nia tai me chi ho ve hi a mi pa ho hian du vakin ringa me la ka wat ki chan ta You have so much in attitude. du ve khang langa ka nui te ti za ti ka va ti ni tin rem hel tak chuanin si om fil hai ang reng tak ka chuanan oma an tlan san exer la bok chon ni mela tlan le ta chon me che he nula ti mai la chuan lem zia chuan zowa kal son pa chuanin kal don pa chuanin le khat ziak alem zia chuan da pa zewa nge thu ziak enga mo hi da pa ani me hai chuanin tlangwa milemin ziak pula chuanin thuin ziak lo tatlat maya nge in ziak kan ti chuanin he thuin ziak ani poi ka soi ni chuanin min ngai dam donia bengong kania ti hi lo in ziak kat maya makati khop mai azakin en chir boxia som te tak kinobali ti chuanin video toya changa tirlam kan soyang khanin mi hi enge an ni na ngen din hun dik tak eng har satang en chunga thing ti te i sema salo hian an pon lam lan dan le ni phung atangin buk lung kan lo khaya kan lo te zung sung thina kei poi kan ni thina i in lo ni ve thina ni chuanin mi hi te zung lawang u an hu an ni na dik tak zok kan rin lo zok kan lo ni khanin ma ni som kanin tia in sirin som te takin kan om thin ani he video en tang hianin in mu fi hianin in mu fi na tur in bi fi na tur lo nei ve ni chuanin comment section na ma khanin lo sei ve donia